tun naya he video hi darna se em ya kan finance minister Nirmala Sitharaman AI manga tong tiona nia hemi in boom na anon ti chua chu cheng sing hi sang hi invest chuan in thlatin noi som vel apung hi mu thei don ni ti kha an choi tiar chu darna se em ya kai kapa pon lo mu ve a lo oi ti ti ma se ring hel bok ma se a oi lo ngam bok si lo a thatu tu wang khan tu tiang mok choi mi tam tak po yan lo ring ani khami tu mi case ni khelo po hi thil tam tak I investment ho khu tu na iti lo chuan vo ni ba khunom to lo tiang chianga in bum na hi atam khop me kan summa mo lai tak phei chuan in kan lo I ta kan lo oi lo phal lo thini thren khata chuan tiang lo te po hian WhatsApp mang ten aron soi thina WhatsApp kan chen te phone number an lo hack atang anon message a hemi bank account number a hian poisa chumi za chumi lo thon theingem an mo de anon ti tron ti thin ten ama khatinga te khanin an ma ni kha phone call la ba biak ava confirm nge tur ni thon al pop lovin tin OTP phone hanga in dir te poi ol sama in bum na chang chang ani chuteng chu kan mi shet mi lovina phone tanga OTP mon dir te hianin kan bung ron deliver tur ani lo chuanin lo ring hel khal me kha apoi lo theni hi ka tong to kan pu hi bank lamami ain thokin ti hianin anon phone na I bank account na date of birth sep tanga wangin OTP kan thon chenga chu mon shil do ania tia kha aring hel te pleka kan eng chianga alem nge lo ni ti kan hu choka kha OTP ka lo shil man ta phaise chu a bank atang kha jan za nge lo lak chos khang ti kha ngai to ngam chi pol lo ni chuwang chuanin OTP te hi kan mi shet chiang lawa chuanin shil lo hi him bera kan lo a shil tur dik taka kan lo shil lo pal ni pon a shil lo tur kan shil ai khan a poi lo zo kan ni chuwang chuanin heti ang bo phone manga OTP kan in dir te kan film khur tur ni chuanin hemi online manga investment ho ku tuk ti te poisa pung thur pu na tur kan tiang ti atam ma le ka thiam lo lam pa point kat lo ni a chan chu bank a thok nge te pol min shila officer tam tak le ka thiam de professor te le zirna alama ni zirti tu ang te po ti ang lam panga bum na lo tok na sa me ya kha bang khan le ka thiam lo lam pa point kat tak lo ni oma chuwang chuanin indian mo the pon lawa ti ang in bum nei chuan ai an ti mi kha ti ang deuh te kha alo nei ve tak ani oma chuwang chuanin kan in veng se hi har ma chuan karil lo lu ta ko chu engin karil ro invent dan tha ka ti ta ko share chau ko tua chu apakhat na chuanin investment thalu tuk le hlok thur na tur tuna iti lo chuan vo in ba kan hong to lo ti ang chi vel offer kan hu ni chuan kan number 1 in kan apa saber kan nge to tur chu kan ring hel hal phot tur ni a chan chu khati ang hlok thur na alo omani chuan do tin soi ati mo the big lo chan chu alo a om ve thin do thil hlok thur na hi amar chu khateng kha lo omani pon ke ma ni angai sak lo ina kan lo shed ve to china chuanin khatiang hlok thur na ka chu midang ni tin na lo ngai sak kho kha min chu sak vek to tura hin ka da to pa alo om tak ni chuwang chuanin kan lo lu sa ber tu chu kan ring hel ngal phot tur ni abik tikin tengi kan summa mo la hen ron lang zual duwa chuwang chuanin summa mo na nen khanin dikni seo ti na rilu khan min nor dikni seo ti rilu khan min khal chara ka wang khanin adik the na la kan mela chuwang chuanin tunami ka soi khatiang rilu ka putlat tur nia shabe se ti piang hinam lo forward sak do nia e tiang lam mi ngai tha du ani chuanin mi lo follow bula content tha thiang be ron siam ka lo tum zel do nia